Hey, look, ever since you left, man, I swear this shit don't feel the same. I've been up long nights just looking back on who to blame. Spending time up in my head that I was ghosting you. Now I can't keep up. Anime series tam tak zinga LRM mai Netflix po in American version na ansiam live action po enturan sopswa to Death Note hi in enfu ve to em. Athon thukal mang la shelautan hansoi zoi taila. High school student pakhat lai ti mingpu hiauma adu reng wang po ni lavin notebook pakhat Demon World ami van duai na le thi na chiat na thlen thei tu notebook pakhat chu eng tin tin emo anei fu hlau maya chu notebook nei to piang chuan notebook a chuan mi thi tura an du te ming an ziak chuak china chung mi te chu heart attack in an thi top china mi nun na lockdown ol sam takani wangin notebook kol tu po chuan atirin miswal police hawina an man thei si lo tele minun rong tak te ti hlum nan mangve bok ma engkim mai chu ol sam ema wangin le a thlen nga zung china wangin notebook kol tu teril rut chu a koi te china atopa phe chuan mimal taka an huat le an poisoi law an kong dal tu te nun na lak nan te an mang tamai china ni chutiang vel chu det not chu ani a film vela chuan changtu pa chuan det not chu thil chati nan le criminals how shem nan a manga masia taka chuan atak mi te chuan Death Note in siam chop ve in chuta chuan an mi huat le nin deuh te thi se an ti ruk deuh te mingan ziak thachina Japan rama an shat bik hle boka Japan ram kher poni law khovel mun shanga Death Note series avanga Death Note in siam chopa mi minga zia thak an war hlea an soidan phei chuan an Death Note a chuan zirti tu te ming zia thak atam berani an ti hialani ole hemi video hian Death Note series ne na inzom na nei ang dewa an soi thil thleng som te karon sei don ani Kusani som panga khan na shua New Hampshire school pakhada chuan thil thleng mak deuh maya oma zirlai som pasari thina chungchanga kum som panga upa zirlai meche pakhatrin hlel ani a chan chu a classmate hita mi som pasari te ming chu aman siam chop ve a Death Note ta chuan alo zia thavek ani ome thil mak tak mai chu nga classmate som pasari te ming a Death Note ta azia thak ni te chu an thi ni te nen a in mil veka chu tak chuan ma chu rin heloma a chwa ta ni mi te chuan ma chu an hlau pha hle boka police te pon action an la ngal fata thil thlengan chui zui ngal fat boka school pakhata thi ta mi som pasari te chu an thi ni te le an thi dan in ang lo hlam ma se an classmate pakhatina Death Note ta an dam lain an ming chu alo zia khamyang sia an ming azia ni le an thi ni te chu ainang le zel box si nen police te po chu an ril ro boi hle ni a chan chu Death Note nei tu kum so panga upa mei chia chu an handop sita an chui chiang na sa hle boka aman a thathlomem ti thlengin engkim mai chu uluk tak mai nan chui chianga mase chu nu chuan chu classmates mi som pasari te chu a tha nge ni ti engma fiana an mu thei box si lawatina ma point a tha an ni lo thu a soi boka a classmate te chu a ti nat ani ti evidence re mu tur om box si lo nen chu wangin a Death Note le chung mi som pasari te thi na chu inzom na nei lawa inzom na an nei lawa ma se ngai bel the thil mai sawan ni ti in case chu azu iral tani Kumsang ni som pali khan Collierville Tennessee school pakhat Sycamore Elementary School a chuan zirai pakhat chuan Death Note aneya chu a notebook a chuan mi pali ming aziak to boka chuk zinga azia masak ber chu a classmate pakhat nin chu nu chuan a chhainom na phum china thi turin adu po anishan lawa ma sia hwat ema wangin Death Note a chuan aziak ve taringot ani tin Death Note nei tu nu chuan a hnuwa soile a magdeu mai chu Death Note azia alan te hau chunga chuan thina em thlenglo ma se an nun atlang lo hle a accident te naw an tok fo hlom an ti boka a Death Note a ming azia masak ber a classmate nu in a soidan chuan a Death Note a chuan ka fan ming azia masapera list a masapera ka fanu chuan a hlau hle a kadem shan lau ke point chu tyang li sa ka fan ming atel chu ka du lo hle a ka fanu chu rontina lo ma se chian na ra thak tak achunga thleng turang hian ka ngai ru thak to ni ti in anu chuan sei sakani Kumsang ni pasari khan Richmond Virginia School pakhat Franklin Military Academy a chuan school no pang pakhat suspend ania achan chu a classmate chen khat tele anjirti tu chen khat te ming azia thak na Death Note chuman sak ania wangin school chang suspend ani an suspend nowa social media vera an school changa suspend ani chungchang vel hi ama fe khenron sei chhuak le a
Anime series lar tak mai Death Note fan ania series anti dan chu sha in mi a hwa deu te laka athinrim na athinrim ruk na te azia om pha theinan ti tak thua Death Note siam ve a chu Death Note a azia te chu series ami angkhan thi se atikher lawa ma sia thinrim na shi thak nan sau Death Note chu asiam ve mai chawani te na ron soyani Kumsani Somparu Khan Hebron Ohio Lakewood Middle School azirlai pakhat chu Death Note ti bau chu charsak ani nuwa an school principal hawin counseling class nei pui ani nuwa shem ani a school chang ani po suspend ani tani School no pangchuan a Death Note chuan school a atibau palhak maya an school mi vek zirlai pakhatin lo char sakin notebook chunga thitura adu hauming list chu a inzia na chu school a zirlai te zong sha thei turin chiar chwa sak phot ania chumi nuwa a char tu chuan office lama a thelu sak boka officials how chuan a zirlai puite chunga ri ru chalo tak puani awangin midang tinat mai a shelo an ringa chu awangin shemnan suspend ani tani Kusani Pariat Khan Birmingham Alabama a chuan 6th grade zirlai mi pa pani te chuan Death Note awangin man ania an Death Note a chuan an skula thunei tulian tak ming te paka an classmate te ming tarlan ania prank ang deurewin chung mi pani te chuan an Death Note an ming zia thlak te zinga mi chen khat te chu an ti chai fo china chuta an ti boy fo te zinga mi pakhat chung te chuan an ni pani chuan report ta a police te chuan mi an ti boy awangin le lau thong takami an siam fo china wangin an ni pani chuan man ta ni Anko Sheriff dot and Cretin Soidan chuan no pang mai poni se emo zirlai mai pola ni ma se hetiang lampang thil Death Note ti vel lampang manga midang tiral chi chin ho hi soitur an omnual to a complain po kandong na sa a anon thelut na saboka Georgia phejon an war hle midang tan an ni nomba ka boy na thlen tu an ya wangin hetiang khesi chu kan ngai thu tak hle ni ti na soitoni Griswold.Connecticut Griswold Middle School chu summer sol an nei do na wangin school sol ri turania masi holiday wanga school an kharni ma che in an school a chuan Death Note char ani a achunga chuan an school principal le zirtir tu chen khat mingte zia thlak ani boka chu Death Note chu anei tu zon ngal char char ni a 7th grade zirlai pakhat ta lo ni in a Death Note chu an man sak ni chu a school kan hunun ber ni ani tangal boka chuminia chang chuan school a chuan a mel mu tur a to ngai lawani zirlai nu le pa thau chuan an fa te school a thilthleng chu an ngai thu tak hle a an hlau thong hle boka khano pangri ruwa khan enge om tu ma kan shelawa no pang poi sei lo tak angin langma se angai to an alo rap thak se theya chu wangin hetiang khesi chu ngai haumai mai chini lawani tin an soi hlom ani Kusani Sompali Khan Florence Arizona Middle School zirlai pakhat chu Death Note manga version jok volume 2 le ama Death Note siam chop achunga ami huwa tak tak te azia thak na te chu anzir tir tu pakhatin aman sakla maya ABC News lam tarlandan chuan Death Note series fan hani na anga ale khabu alo leile ama na lo siam chop ve khachu swal ani shan lava mase he student hian a Death Note a meng zia thak te ho chu text message manga ti hlo thona ching emema ama chu in ti hlum tur ang te po in alo va text fo china zanlaya po chu mi te chu ati buana sa thei hle boka midang te har satna asiam sakani tin ABC News lam chuan thu chuan suini an soidan chuan chu student chuan stress na takanaya chu wangin a miti boy fo te ho po in an chunga thil ti te chu thinri mang zonga lak sak do lovin rirulam doctor apana a boy na chin fel sak ani theinan police te bulani lovin psychiatrist laman ron sak ta zo kani Kentucky school pakhata po kumsani sompanga January thakhan Death Note charania masi anei tu sha chu ani talawani chule khabua chuan school azirlai no pangmi pathum class inang lo cheu ami tele school principal mingzia thak ani to a principal chuan action alafat boka mase tu ta nge ani tian shi chuak thei talawani mase chumili salang tel ve zirlai pathum de chuan chu tiang list an lang chu an hlau zui hle thunga an nu le pating ei point an hlawa an fa de chunga tu emo in thil chalauti a she lauti an han sha chuan chung le salang zirlai pathum de chu an chung de chuan an school kalna an son sak ngal ani
กุมสังนี่สองปฐุมคันรัสเซียเลยรอลปักขัดส่วนอพาร์ตเมนต์ลวดช่องสองปฐุมนาเชงินอจวงคลาอันนุนนาอลักมาเฮียนอช่วงตะเชียรตานทุนนงเปเปอร์เทมาอลาวเซียกาจัวเลขาเซียจูเดดนอตมังกาบุกโกมาชวนอลาวเบลบุกาอทุเซียจูดำฮิกระดูตัวเรากระทะเลตัวละวะกระเบดงตักเซตตัวนี้ที่อันนี้เฮลิสตาลังเวฮาวการอนสวยที่อังเลาตะกินเฮดเลยรอลอามานุนนาลตูฮิจวนอามาปวลินเดดนอตจูอันเอเวเลมละวะมาเซเดดนอตเฟนรุกอลตะกันยามังกาโปอาเชียร์ชัวกเวกโตอันนี้โอเมอันฟนูอินติลุมชนะอนุเลปาติชวน Japanese series เดดนอตชวนปูเบรารัสเซียรามาเป็กชวนนิโตเลาตูรินชันเตปอันลังงาลบกาอันรัม president ปอชาติรันตุมนัสเลบกามาเซอันทิลตุมจูอัลโลดลิงเทยตะลาวนีกุมสังนี่ปัสริคันเบลเยียมอาซานามีอินปาร์กะตูติชาดละรวงปนีอันมัวอันลันดานชวนทางยันนี่รวงบุลาชวนนอดประคัดสารอันนี้บุกาจุมิชงะชวนกีรากันนี่ติเจ้าอินเซียกบุกากีราฮีเด็ดนอดซีรีส์จังตุปาไลตะปุยตูติไม่ละเด็ดนอดในตูเต็นที่ตูราอันดูเตมิงอันเซียนัวที่ตูติดจูฮาร์ทแอทแทกมังอันนุนน่ะเราลักสักชินตูจุกีราอันนี้เช่นขัดชวนที่นั่นเลลปาติเตปอยนันสวยบุกานี่กุมสังนี่ปัสริยทิลเทงได้ตัวข้านิมาเสกุมสังนี่โซมาโปทิลสวติตูหิมันอันนี้เทจวงละวะเอ็งมาเคสจีนเฟลอันนี้เทจวงละวะมาเสียนัวปุริสจวนมีปลีรินเลทิลทัวอันมันตามาเสียอันฮันโดนัวจวนเพกป่วยข่อยตูเตอันนี้ติชัดสวอันนี้ตะบกันนี่จวงมีปลีแต่จวนเด็ดโนตาคีราคาแรคเตอร์จวนอาจิทูอันสวยบกะอันป่วยข่อยเนี่ยจูเด็ดโนตซีรีส์อินสปายร์นี่อันที่บกันนี่โอเลคังการันสวยตักเตจังคันที่ประคัดเชียดสวดทาร์เลเกมังให้พวกยันกันในยาจุดๆไม่ใช่การจวนเองกิมยันตบสินในอังอินกันที่เวซงโปฮีดูจินตอกใช่ละอาชาไลนุนปุยลูกลูอมเหล่ามีฟิงนี่นะอันเร่งบอกมาสิอาชาเหล่าไลเทงเทงอ่ะเหล่าคอปีอ่ะเหล่านุนปุยเวทียกเกโรทิลปุยตักเละชาเหล่าตักอันนี้เทยทุงอ่ะเกมานีปอมิชาเหล่ามินทรักดังลำเตลตัวอันนี้เทยบอกติค่ะมินเชียดฟิอาตีร์นี่เป็นกิชยาฮอลเล่เคยดูเตจงสองจงอ่ะลงทุกข์ก็สวยกับวิดีโอโพสต์เสียตัวเตมินลองไอ้จันสักตัวเนี่ย